Hnahthial District alo puiping theih ti in kong kan zawh the kan kong zawh hi a thon lawng ti kan ring tlata Hnahthial le a chheh vel mi puiten zoram khovel mason tak mason na rabithar kai ve kan du na kan lan tir na hi mizoram mi puile mizoram sarkar hian lo khria sela he Hnahthial le chheh vel mi puite nisen san hoya kong kan zawh na kan thale zum tam tak kan sen ral lai minti thon sak lawin arhotlin na radom takhi min penge se ti hi kan du kan ring tlata kan be sei tlat bok ani chuan wania Hnahthial le chheh vel Punga tenya Hnahthial District tihpuitlin hi kan du tak sera Thusawitu chuan wania kan pungkoma kan awon le tin dolani kan awa kan aw jera midoram to khar age kan tung dolani wania Hnahthial le chheh vel mi puitlin hian aya kan du Hnahthial District tihpuitlin and we're doing kan laawin tolo hey kan hmunah to se to Nauhruai kon kan țhenawmten wania na kan kong zawh hun ni kan khar to ni hun nei lo te kan nei to a to se chu varin
ring takin da nau zela Hnahthial le che ve ni pui te hian enge kan du Hnahthial District tihpuitlin hun chuin kumen chu neih Hnahthial District buan to district headquarters sukana isom sarkar na buan to hi țhenawmten Nauhruai na Nauhruai Thusawitu Hnahthial ni pui te hian zawh okay masuk taka hian masuk na rabi thara rabe kan dua rabi thara tu chuan Hnahthial District hi ayam tura akala district hi function ani hi Hnahthial-a masuk na rabi thara atal na tu koi mo tak pakhat ania sumi bang chuan koi ya hian Hnahthial-a che ve ni pui te hian zawh sarkarina district amit chuan to hi ani dan turang taka samsuna tihpuitlin tur hian Mizoram sarkar kan ngen tap mewa he kan ngen na hi a thon lawang ti pho kan ring tlat ani Hnahthial District tihpuitlin eng hun chuin he kai kan awa zoitan Mizoram sarkar aw ei tur kan ni ti ka in threla ring to kin kan awang ama pon kan aw to kan la aw ei thailo chuwang chon ring taka kan awang ai ring to kin ama ai ring kan awang Hnahthial le che vel mi pui te hian ege kan du Hnahthial District tihpuitlin eng hun chuin kumin chung hian Hnahthial District hi Mizoram sarkar hian min tihpuitlin sakse ti hi kan du tak zet ani Honia ni Nauhruai Hnahthial le che vel mi pui te kong kan zawh hi tu kan neia bei sei kan ne ni chu kan bei sei chu enge ni ti hi zoram khome le kiat na turin kan aw rual le don ani khurang ten ruala mason na ra bithar ra ke pen ve kan dua chumi kan du na lantir na tan chuan honia hian kong kan zawh Hnahthial le che vel mi pui te lungrual takin ke kan pe na kan kal zel don ani It's all so dawn, it's all so dawn, it's all so dawn. Cái cơn vang qua, hoa nắng it's all so dawn. Runin môi vang lúa in sung lệ bay luang về lô hôm nay ta lệ thấy na in đây về lô em đi kan khoma kan sui to le kan tar lan to min em đi kan pha le zum sengin kan sum le pai kan tak kan hu su se kan salin honia hela kong zo na hun kan mangani he kan kong zo hi Hnahthial District sarkar na min tuan kap to akal khum pa ngaya lakal thailo ani dan tu lan thailo hi tihpuitlin function khuat to turin Mizoram sarkar kan nenia chu kan du na chu honia hian kan aw le don ani tuna hian kan aw le nga chuan mi tilaya kan hum tu kun aram la bin do don ya ring takin kan awang Hnahthial le che ve mi pui te hian enge kan du eng hun chuin ala ring lo voi khat kan aw leang Hnahthial le che ve mi pui te hian enge kan du Hnahthial District
tin với na district kan tu sia le kan rualo sia lan ti ra hun kan mong thei hi Hnahthial District Function Demand Committee ai in lom thu ka saya chuan tuna hian kan hun kan khar don to Hnahthial District Function Demand Committee Vice Chairman C.Pakunga thu a saya Junior soi zo chuan pathian hena lom thu soi tong tai na hun ka hmanga ti chuan voina kan demand dei hi kan tok to do ni chuan hemi program kan man zo hian function committee le information and publicity committee member te kha upa ke sangkunga demand committee finance secretary ina kan lut khom don nia ti chuan hei kan thu soi tu tur kan ko main Hnahthial hian huin raider kan han district kan lo deal to thina sarkar kan lo nor to thina voina demand dei kan man thleng hian sarkar poi khoi zong emo min veng tu police tele min en kol tu tur sarkar na mi roite mi ti kham zong in engma kan chelo thiani ti hi voina po kan police te ngai trong kam kan donga chu tiang mi pui thuoi ril ruwa lo tak chunga Harum thona telo na sarkar kar thin khotang sarkar thila ti thezonga mala du lo mi pui kan ni thi wena hian kan sarkar ni sia se ka du le mai chu chon kan pui tin je ta lang ka sia wena mi pui lo kan khom zong ta chunga lo thu ka se ni kan hun nei tu tu cha se tu lo so lo Olha, hei kum li aliam ta Hnahthial le chheh ni pui te chan chuin kan la om lo helai hruai tu ni poi ba za thak to en voi nia hian Hnahthial le chheh ni pui ten eng wangin nge chan chua kan ni lo leng ti ka ngai ko thi hruai tu te mo phut ani em nge mi pui mo phut ti lai ka ngai to a hruai tu te pho kan thing lo ni ti ro chu ka chiang khom mai voi nia hian mi thing lo te hruai tu a min da sia he pi khakin min sia ke na thei chu sang mi paru ka takin hruai tu ni na ta chol vin hun min na man tira a mai ro tu Hnahthial le chheh ni pui te tan mal som na chuan thing kala hon noi za thak ka ti voi nian za thak ka ti wan ko ni a mai ro tu tu kan sarkar kam kumli aliama ma se on ti hian kan liam ringot thum mai aza kha ngoi ngoi ka sia kan sarkar chak tak le thil ti thei tak hian o min ti ringot kan du tong lo Hnahthial ni pi te hian atom an ti rau chuan voi nia nge po hian Hnahthial District Function ro se ti ke chok ka du da na ni chu mi mal som na hon lova hruai tu ni reng poi thil za tha ka ni voi nia hian Hnahthial le chheh ni pui te hian enge ni kan ma mo the kan ngai tu chuan development nei ve mi pa ngai anga nun ve a helai ram lai li ram du fual ang mai kan ta de za tha ka kan sarkar masa chief minister ina soi angin le lama development na zuan ni zuan anga tiang do kan ke ni ye zuan ka na kan tang he za tha ka jom khom mai long kai sai ha ti ve chuan council san nei sum tang nen mizoram sum budget nen an thei te ya ke ni ro chuan lung le district budget te jau hi chu po chu ke ni a ten bra kan na tang zui le na la lung sen bok aloma chak ma ho le tui ku pru ho pulai nam nu suat kan puna ti in du sak an na bung mun broka alo ni le a lung le brok kan du to kan lak pen nuwa Hnahthial chuan mi du lo noi ni kan khom ni ti hi chiang a u lu ruwa te le than nga te le tang ho ze la mu ti ka soi du a voi ni a yen kan lu ruwa to zia atatina langa ni zana khan kan hruai tu then khat ten miron fo na pia cho tu chung chang ten non soi ma se eti lo sang ro se voi ni a yan lung ruwa kan ma moi tin kan nge na chu chuan ani tak mo ti in tho takin lung ruwa na tlang len thin min siama
với niang kan lung rua la với niang rengal sarkar kan narani situan kan lo ting nge yang ti ka rim tat với niang yang kan sarkar tak takkan campaign lai a thu kha se ve ro se ti ka soi do ni campaign lai khan đi sức phu cái kim lâu thì kim tu ra ăn thật gì tuôn soi thuyền với nia kan ruling suai tu te po hian in se chiang ani chumi ti tur por chuan kan za kan nor la ni thalo mi ti ka soi du ani lung ro la ta kan len rau rau chuan chumi ti tur chuan kan thei to pin ke i pen ta ngang ru với nia lo kan zong zong te hian ti tak zetin te kan ma so na tur ra pi kan ra thế na tur hian tur ai chak zong le in lung ro zong akan ka thiam thu turin mi khuaten helai mi na suai tu te thu in pom thia min lung ro takin ikalila vai nia hian a demand area thunga mi zong zong pun he hun ni mun tina kan district demand area mi te chuan mang ve ni ti Hnahthial mi puite pon lo sia ula kan lung rual changa le kan lung rual na hian hei kum top lama kan in thang le mai do na ni vai nia hian kan lo tin na tur ta kan ngen ngoi pom in ti thei lo chuan mi puiten thin lung thar kan lung rual na hian siam ang uti ka som chu ni vai nia hian chunia kan lung rual na chuan eng po sarkar le sila sarkar na ran wan to do na ni chu wangin enge mo ti zonga rilu ko pulavin lungro takin he kan sarkar tak takhian district in function sak lawani chuan apai po kan pai ve ngap to mai tu ni chu zok tu ni kan na mo vikta lu po ni se ta ngu ti ka sai ti to ni se ka lo leผู้พิงเตบุ้งสมนี่เลยประคัดจ้างขดาจวนลลถิ่นลูจุลลปากุดาวมาวิลวนนักขวังนี่นาดูด้านนี่นาติโกยชินที่ประเทศถูกันหัวนี่วันนั้นเห็นกันรำสุรการหวยตุ้มเทียนสุรการมาละเนี่ยสุมินได้แล้วนะประเทศทิ้งตีใครนัดจวนโรงเรียนตุกถิ่นลุยาดูด้านนี่นาติโกยชินที่เสียอีละคะแนนน้อยตะกินพี่ลงมาวินประเทศลาวินจงตายจะลงกินกันหุ่นต่อไปเฮียนมีพี่ลงกันพร้อมกันซ้อมเจ้าดิประเทศมาคนไทยดีกูนะกูลังปากันประเทศกันปั้นนักเมืองมังไอตูวันนั้นเฮียนหุ่นเองว่าจะนัดจังรัวมันนักกันลูเซียมเลยอีกนักกันลูเทนโตเตอัตกันมินตีโรจินสกินดีมันได้กันมันนักตุรตานักกันมาโมกงสังเตมินเปอะนิชามินเปอะHnahthialขชูงะทีนั่นแหละฮารุสัตนักเฮงเทยบวยน้องเทยซงมินขับสักกันหุ่นอัตโตเช่นมินถวยบางเห็นกันลมมาลมถูกกันทีละเจอินนักกันยืนนัตมินชานสักมีปุยเดทินนัวลัลปาไงตัวนักท่องเล่ฟิลโลสุรการเบงเทงเล่สุรการเทียดอัชลาวิโซกันจันจินอาลันโลนัตุรตานะริลุเทียงลิมเล่ฟิลตักกันปุยเทนันมินกันปุยเทนันมินถวยรอกันตีอะtu na hian lalpa atakin min ti ho jin sakani ti kan khia thian vona demand dei mang lo kal khom ko ran mi i thisnei lo i le zong te hian lalpa ina na lom thu kan thil chen he kan demand dei kan mana tu na kan hun kan khar lama hian ti tu le bo zui tu tan tak kan nei don chu huna ko chu thla chu min sai puaila i du da rang ze lalpaเจ้าชัวก็มาละเทตูรินเฮลายรวยตุตเลมอพรุเลยตุตปอยสราเทมินมินช่วยเลี้ยงเจแล้วเลยโซคริสตาบิงจูจุกันดีละเจอ๋อตัวนั้นยังปังโซล่ะกันไกลปังโซล่ะกันโนมา Group Women's Assistant Secretary
lai a lo rem chang no wa ni lai pang zola malak dan tele pang zola ma an lak dan kong sang te soi tur te po nei kan ringa ni en thu te man soyanga chumi zo chon hei kholaya banner te poster tele tin le rem chang lai a pondum te an zara hei te poi tha te po kan han la le nga langa ani hian an malak dan eng ang chin nge voi ni hi an man dan kha tlem zo mi an thil se ni kan so mange no nè rồi khu mặc mar kan ya group oi me pang zo la hen assistant secretary kan ya hey Hnahthial district demand chung changa hian apang zong kho mi pui apum pui huap pin full support kan pe a kan support em a ti chuan truma demand day kan an mang tura te po ni som ni le pakua ti a kha kan lo hiat ma sak dan ani a gupuai me committee in thei top chho in meeting kan han ne kan han re la ngin nge kan lo ha demand day hi kan lo man ve ang kan ti a kan du dan taka chuan me pongzo te po han huai hot kan du ani amai ro chu thingtlang ani a lo wa tu lai te na tu lai ani akha kha kan tlinin kan ring le lo wa ta chuan ani te kha ti hian po na yan ni le ta zel boka chu ta chuan banner te tarin flag dum te motor kong dunga tarila ti chuan kan support na hi ilan tirila ti in thutluk na kan siam ta ti chuan tukin tuk thon ai kham tuk thon ai ma tang ma in ani heng banner tar le flag tar te hi a khop dung pluan hian kan han natlang ta ten nizan lama tangin tukin jing thlengin open air service kan neia heta bron sang veng khang an awa mi puite kan influence theina turin khang ang te khan kan han be ya tun din huna hian Hnahthial district ka hi ani tur ang taka function hi kan du em kan malam hun local tura po eng angin nge la be nga yang eng tia mala ngai tur nge kan khelova amai ro chu eng tiang point mala ngai sela pangzol mi puite hian kan thei topin malak na hi kan thop lata ke kan pen ve zelang ti akha ne kan han soi ve du ani chu alo mo me ne tuna kan ngai thla ang khan hei pangzol khuwa hian Hnahthial district hi tihpuitlin ngei se an du ani ti alang chiang hle in alanga hei khulaiam poster tar te po pangzol khuwa in Hnahthial district hi function thui se kan du ti te ani heng atang po hian pangzol khuwa hian Hnahthial district hi full support an pe ani ti alang chiang hle maya team group oi me malak na po demand committee ayo pon lom thu kan soi du ngal bok ani yang chi dari mata inti lu oi kan tum le ang ti kan rin ta ni nama ero kan pa nge enge motor kan dia kan be kan mi turan dia electrica pure con song jawan tal sia poster tar hi Hnahthial district function demand committee malak nai kan thop tak zer ani ti te ne tin hei hela ma hian Hnahthial district function hunin hak hel takin kan thlir reng ani ti te oma chuan
la hian in thu thadeu mai pakhat oma pangzol in ol samzo ka sarkar kan dor theina Hnahthial district function thuai ro se ti te Hnahthial-a po pangzol khoi Hnahthial district function thuai se kan du an tia am poster tar hi etia a district kan du na mai baka pangzol khoi na Hnahthial district an du na le an support na kha alang tlat mai hi alom khop mai an poster tar po so ma po son hei te ala tar thazela tin kai so lam pa hei in tin deuh thawa hian a thenin puan dum te a thenin pun dum te rem chanang angin an tar kholai po mu tur om nual mai in tin chu ni che lo na in rem chang lai in tin deuh thaw chu ni mai a hian an tara kawng zawh te pawh kan the dang khan an tum na in rem chan lo na wangi ma ro chu support hi chu un pe tha hle ani ti alang chiang khop mai tlang kan oma thil tlang hian ei van doi thlak takin mithi an lo nei hlo mai thil dang rom an siam te pawh an ti thei lova tin voini demand day program kan an ti ang te le a boruak te pawh kha om thei vak lova maro chu hei thil tlang helai ko na hian banner ro chu an tar mana Hnahthial district puitling ei kan du to bai thil tlang mi puite